November ni somni paruk ania class 5 EVS hi lesson 7 experiment with water ti kha workbook ti tur B fill in the blanks le C a statement diklo kha karon soifia dona karon tingal dona chu in lekhabu in workbook kha in lo la chuak anga chuan ka soi hi in lo ngai thlak pa in adik na in lo ti zel in lo tingal zel don ni question workbook a khan page number 37 na ani a page som thum pasari na fill in the blanks si kan en don ani page som thum pasari na fill in the blanks kha kan en don ani chunga chuan ada khana tur hi aron da so loka chung chu staying nge tivir ti quality te chuan soap cake ani chuan sabon tina ni mai sabon chang sabon tlang mart si chu kongzo tina te pone kal rual a hu ho kal tina sink hi sink past form ani a pil tina ni dissolve chu chi azop tuya chini vel te kha i chokani chuan aral ve ka chu a dissolve ani floating lang tina tuya lang tina dandy hi chu mun hming ani a floating kan soi to a sea water tui tina ni a British chu England ho khu British mo chuan salt chu chi tina ni a soap case chu sabon bom tina ni mai ni chu heti hian a thuam je soi pa hian ka da khat ngal dona pencil in lo da khat ve ngal don ni ayesa saw that at first the puri to the bottom of the pan as the puri was puffed it started on the oil atini ayesa chuan puri chu hei helai mi ho atang khan heng ho atang hian da kha tur tang hin in hang jong don ni ayesa chuan puri kha pen athil kan na thirbel monga atla mu a chuan chumnu chuan puri chu han porta a chuan oila chuan engtin nge lo om ti khani ta ni puri chu amasa chuan asenk apil mo apila chuan chumi hnuah chuan puri chu a han puara chang kan kha han puara enge lo ni le ta alo lang mo floating alo lang ani chuan number 2 a chuan da sinks in water while da floats thil pakhat chu tuya pila pakhat chu alang di chuan helai in relate tho heng ho zinga tanga kan zon tur chu kan hmu tur chu soap cake le soap case ni enge pil zo soap case tiro soap cake kapila the soap cake sinks in water while the enge lang ve thung kha soap cake tiro soap cake kha alang ve thung ta ni chuan number 3 kan en lenga number 3 a hian when ayesa put salt in the boiling egg started hei hi in lekha buin en thowa achung mi kha katilang to lo mayang ayesa chuan artui chuma
chi han tela chuan enge lo thleng ta lo thleng chu artui chuma chi tel chuan a lo lang ani mo a lo langa it started floating mo a lo lang ta ni question number 4 a chuan on blank ania sugar gets quickly dissolved in water engtin nge chini kha tuya khan alo dissolve ran alo aral ma dan kha engtin nge mo chu styrene han cho vir khan han cho vir tui han ti vir khan alo dissolve rang ani ain chi azop mo aral rang oil does not in water achunga mi ho khain en le tanga chuta chuan enge op ang per nia in riat chu tuya chuan oil chu tuya chuan a dissolve thailo mo ain chopol thailo aral thailo dissolve mo tuya oil aral thailo ani chuan da made a law that people could not make even for use at home achung hanan en taula India independent ma khan British khan India khan opathian la treu trewa chuan chi hi tuifin riat tui ala tanga anten khanga an siam mai thina nia ma se kha British sarkar khan dana siama mi te khan chi khan ma ni tan an siam ve tur ani lawa an ei tur pon siam tur ani lawa sarkar chi kha an lei tur ani ti kha an dan siam chu ni ta ni chuan da the British made a law that people could not make British ina danan siam mi puina an siam velo turani an ti chu salt ani could not make salt even for use at home antini chuan question number 7 kan en leanga chuan Gandhiji undertook from Ahmedabad to in Gujarat and broke the law kha dan kha Gandhi khana du lo em mai ni chuan ada khat tu chu undertook march kongzo a hoi hotani march from Ahmedabad atangin kong kha dan kha adu lo em wang khan kongzo hoi hota dandi thing Ahmedabad atanga dandi thing kongzo tu khan kongzo kha hoi hota kha dan du lo na kha chu dandi march tin an soi thina ni chuan achunga khan it kan ti thakha in lo chin che zelta number 8 a hian da can be used to make salt chi siam nan a man the ani ati chu sea water tui pui tui te hi an ala chuwang chuan chi siam nan a man the ani heng fill in the blank si penicillin in lo ziak chong don o chuan question number C kha kan en le ta nga question C kan ena chun put a tick on the correct statement and X on the wrong one sati adika chun tick da tur ni a diklawa chun X da tur ani atini tick sign hi kathil mana hian ada thelo wagin true le false in ka da mai nga ke chuan ma se nang mani chuan adika in tikanga adiklawa in X don ani mo in lo zia dan tu chun chuta chun pencil vek thawin mang don me number 1 a puff puri will float in water purin ti fo hi paratha ti in soila in retiam thei mayang changmo changkan puar chu tui alang the ani ti kha ni chu adik mo adikani an thu ka tianga ma se nangni chuan in tik don nia chuan number 2 wa chuan
a steel plate sinks in water mo steel plate kha tui apil thei ani ti khan ada a chu adik tro steel plate kha tui a khan apil thei ani chuan number 3 a plastic bottle cap floats in water plastic bottle chin cap chu alukhum tina ne me se bottle cap ani chuan bottle chin tina ni plastic bottle chin kha tui alang thei ani ti kha ni ta alang thei ti ro alan thei wangin in ti kang ke chuan true kha ti chuan number 4 Dead Sea has the saltiest water of all the seas and oceans ti ania Dead Sea hi sea le ocean mo sea le ocean chu tui fin riat ania sea chu tui pui zau tak zinga Dead Sea hi a alberani ti khani a hei hi saltiest water ti ringot ani zun tui alber shrim chu Dead Sea hi chu ni lawa duan zone ani a duan zone hi tui alber dil alber ni ma se azaw lawa volleyball court tiat borvel chawa zaw ani a Dead Sea hi chu tui pui zaw takani wangin kan zona hian min zo chu of all the seas and oceans tini wang hian tui pui emo tui fin riat zinga alberani wangin Dead Sea chu he statement hi adikani tik in ti ang mo chuan question number 5 kan enanga oil can easily mix with water oil can easily mix with water tui hi oil le tui hi olsam takina in chopol theni ti khani a nang ma anin han test ula oil ti han khon var tui te poninga tel te poninga tuya khan han far ke ula ain mix thei lawani achunga oil chu atlenier ner zela ain chopol tha thei lawani chuwang chuan he statement hi chu a false adik lo ma se nang ni chon ke chon false ka te nang ni chon x in lo chu don ani number 6 a hian sugar and salt do not dissolve in water chile chini hi tuya an ral thei lo ani hei chu adik lo ka ti hei in chiang sa te ro chuwang chuan false kan ti le ang x khain lo da le don ani chuan number 7 salt is made from sea water salt is made from sea water tui fin ria tui hi a ala mi longin tui fin ria ta te an kala tui fin ria ta kongbo te emo tui puya tla te po an thi na tamber tui halin an thi thina ni achan chu tui pui tui hi a ala chi siam nan an mang thina al em awangin chuwang chuan tui pui tui hi a ala sea water kha a ala chi siam nan an mang thin ti hi adikani mo tik in da ang chuan sugar and salt do not dissolve in hot water chini le chi hi tui sa a undissolved thelo unral thelo tini hei chu adik lo unral all hlei zo kari chuwang chuan he statement hi false ani mo chuan khati khan hei hi true te ka je hi tik pencilin in tikanga false so hi x kha in da ve thung jok don ani chuan hei hi in lo zir thiam nga langa lo zir thiam hal tur ani don ani lo zir not in workbook a khan in zia ka chu in lo zir thiam anga pencilin fel fai takin in lo ti don ya